Hlimpuya thilton sangni pasari kumkhan Aizawl veng pakhata mi in hnuailu in kan om thina kan unaw hi pathum ni in anau pang berkani ka ute pahnih hi phailama hnathawkin an oma kanu le pa te nen kan pathumin kan om thina tuna chuan mani ina kan khosa ve to ani heti hun lai hian uipa lian tak kan vulh thina kan duatin kan enkol uluk hle a ka ute pahnih phei chuan ke ai ma in an duat jok tum khat chu kan omna venga tlangwal pakhat chu damdoi overdose wangin athia kan ina tangin a hlalu tuklova khohar in zai thom te po a hriat phak ani an chung kanu ber chu kanu ne na in mel hriat thatak an nia a vui nia po akal ve nge nge oyeme hun top nuwa po zan lama aleng thina zan khat chu avaleng le a hemizan hian ka pa chu committee poimo aneya wangin a chuak ve boka kan ui robin anen chuan kan omta a kein lekha kazirani class 9 kazirkum ania thahnem ka ngai ve viu mai robin a chu kongkabula amutna kan siam saka chuta chuan a boka zandariat borvela chuan hlau nei ang hian a oma about chiama chumi hnuwa chik ngar ngar chungin a tei kwal chena zandanga chu tiang chuan a om ngai lo azai damin anun a thaim ema mi bau a chi ngai lova kan buai ngai lem lo a kha tokin ring takin a bau le vak thina boktura ti in ka hauta a amutna chuan boklovin ka le khazirna do kan bula chuan aron bokta engemo ri leka om chuan abenga tun le hra thin atira chuan kan in bulakal vel thom wangin a buai deuh ani ka ringa ngai that lo na po ka nei lem lo kabula abo hnu chuan a bau zui talova ka le khazir lai po chu pa ngai takin ka chhun zom le maya thok le khata ring taka bau chungin po na atlan chuaka kongka kan kal lo chuan a hai honga a chuak mai thina tu tiang chuan olsam takin hemizan po hian a hai hong mai ani kan varanda a chuan a bau chiama ke chuan lo lut turin ka awa ma se thinrim ti hriat takin angur ta chur chura reivak lo hnuwa chuan uidang nen insual ni om tak hian arak ta vakani uidang emo zo tevel anron kalanga anin sual ani ringin ka chuak wata ka han hmuh chuan mihring beitum ni om tak hian sang tak en chungin ading ur mai nia a ke chuan a hai buan puana a changin angur chur chur bok ka ko thina lo lu tura ka ti po in min ngai sak lem lo chutia a hai buan lai chuan voi khat chu ne taka the son dor ang mai hian a per deuh lopa amak ka ti in ka ngai a thalo ta deuh ama chu ka han ku a dana chuan a thla phang hle ti a hriat theiani mani ran vulna na chu kan lo hre chianga robin a phei hi chu mihring ang mai in kan bia in kan en kola trong te po a hre thiam ve viawani in chunga ka hruai luta ka le khazirna do kan bula chuan ka bo tira reipo kan om man lo ti in bau le chiamin atlan chuak thuta man mo devin ka zuya kan kom chak kong pui lam panin atlan chowa atlan chak bok nen ka phalo kong pui ka han thlen chuan khoilama nge atlan ka hrezui ta silova alo let le mai ringin rei tak chung chu ka nga ka alo let mai lo wangin ina ka lu san le ta in chung ka lu le chuan zandar kuwa alo ri trep to kanu le pa te chu an lo ho har ka ti hle mai ka le khazir chu ka chhun zoma karil ruwa po alu thlei thei to lo minute sombor vel ka zir le hnu chuan kong ka pui chu uin aron haya robina ani ringin ka han hong wata ma se tu ma ka hmulova robina po alo om chuang lo stepa te chuan phein ka va en kual vela kan kom thlang lama tanga pa pakhat lo chhobak hmuh tur a om lo ngai thalo takin ka lut le a karil ru anuam lo deuh nen le khazir po chu chhun zom lovin tv ka en taringota chuti lai chuan ka mut pin dana chuan thom ri rak rak ka hria ka hlau deuh bok nen ka phok deuh hra to mai tv sound ka ti zoya uluk takin ka ngai thla chianga sazu thom ni om takani ma se kan in lua hi concrete ani awangin sazu a om ngai lova zandanga po sazu thom kan hrengai lo hlau deuh tak chung chuan ka valuta
pindan chung ka thlen chuan thawm chu ka pa te pindan lama a in son le daya ka pa te pindan chunga ka lu la in ka pindan lama a ri le dai bok si ka pa te pindan chunga chuan hlau tak chungin ka ngak ta ka om chung zong chuan ka pindan lama hli ra ri chuti lai chuan kan varanda lama chuan in be thawm ka hreta a kanu le pa te an lo ho ani ringin ka lom hle chokalama chuan ka chuak vata kongka chu an ron hong mai done moti in ka ngai chang tarenga an ron hong tamai si lo chu keima bok chuan ka han hong le a tuma hmuh tur an om si lo phei chu ka hlau tul mai kongka khara sitting room lam ka pan le lai chuan ka pindan lama thil tlake chuai ri ka hria kavalu chuan dokana in enna dar thlalang ka da chu chuata alo tlake nuaya pindan kongka po khar lovin man mo takin ka char khom zunga nombo ma ka han paya ina po omzui ngam lo chuan kongka kalin po na ka chuaka chen omte inemo in chunglama han len donin zanrei lam ani to boxi robin azong pa in kongpuya chuan ka tei tamai mai ani zandar som le achan ve vel thleng ka chuaka robin a po chu ka hmuta chuang lo ka hole chuan ka nu le pa te po an lo ho ve to a in chung ka lu rual deuh tho chuan ka soi ngal bora ka nu po chuan mak ati hlea ka pai ro chuan angai ho hle thung ka nu le pa te an lo ho ta ka wangin ka thla amuang ta dewa robin a nga pa in le kha ka zir le a dar som pakhat pel hnuwa hmai thi deuh hnuangin aron ho a amit ko chunga akaka athi na savio bokani damdoi te ka hnoi sak hnu chuan ka pindan lama amut na tur ka pha saka kan muzui ta a kan han mut po chuan ka hlau deuh nen ka mu hil mai theihloh rizaya in khu chungin ka mu thlan hluam mai thom dangla me ro ka hrezui talovani kan venga mitthi thla khan min ron tlo ani thei mai angem ti in ka ngai tu a fo thin atuk tlai lama kan choi lain ka soi chuak le a kan nu chuan sarthi tele thi dan pa ngai lo taka thi ho hi engemo a om du dewaniang ti in an tlei ro laya a thil ton mak a soya a soi dan chu hetiang hi ani kan tlei rol chu hlim khohar in te po kan kal vengam tran ti hian kan khua tlangwal pakhat chu thingkung atanga tla in a thi a chumitlai chuan sarthi a thovuk maya chonu hera che suala ni awangin a thi zan chu tlaiwar pui ani kan thian hovin tlaiwar turin kan kalve a keini thian ho hi pathum kan ni kan thla fel hnuwa ka thian nu nen chuan kan hokong a in an lo wangin kan in then ta a kan in omna hi veng mor lam deuh ania in omlo na lai ram ol hi thui deuh tak a omani chulai hmun ka thlen chuan kong thlang lama mi pa pakhat zung ni om taka loading hi ka hmu a hladeuh takhatranga hmu kan i awangin tunge ani ka hrechiang theihlowa kong chak lama chuan sazu thom ni om tak aron ri raka phudeuh zok chungin chulam chu ka hoi zoka ahma a kami hmu pa ka en le chuan ka hmu zui ta hau lo ka hlaulu tuk chu ka tlan hloka in ka han thlenga kalu hnu lok chuan kan ar ho chu an ai ta thata a hnu deuh phei chuan an ri tluar mai kanu chuan sangarin khoya tume moni don le ti in a tho chuaka ava en la chuan engma a hmulova aron lut le mai ani amu felman or ti in ahma mi ang chi a chuan a om le a engemo sa chuan a hela niang ti in kanu chu a thova ava en le a kalro kan aru ki tumem ni enga nge khala ya khani thut renga tunge ini ati thom chu kan hre pharenga ni reivak lo hnuwa aron lut vele tamaya kapa chuan engti ziange iwa autak chiam ati chuan kan ar in pia dewa son mi pakhat an lo thu renga ar ruk tum ani ka ring deuh ama po ka hre chiang theihloh kalro ka ti khan ram lam panin akala tunang zanrei to khowar don tre pa ram lam pan ngot mai chu tu tak niang mo matia kapa chuan tlangwal hok lakemo teiro lai mai ani don chu ati du lek ke chuan mut hmuna tangin kalo hlau hlea kamu hil mai theihloh mureng na chu kalo ching ve sek ni turani kanu thomin minti hara avamak fowe o enga nge mo khalaya ila thut fo le atilang lang thom chu ka hria kapa po chu angaya thata lo dewaniang a tho chuak ve a ar in lama chuan an thu man thuma reivak lo hnuwa an ron luta
kanu chuan kava en chiang kha lal thanga nimma in ka hria a thla hian min ron tlo ani don hi atia kami hmuh pa po kha ani venge ka ring lal thanga ati hi thinga tanga tla boral ta hi ani khuwa alovara tuk thuan eilain ka hokonga ka thil hmuh te chu ka soya kanu chuan Sarthi te hi chu enge modang lam riau hi a om ve thin an chung te emo an tlo hi soitura om ve cho kalom lal thanga thla aron kalmai mai ani kha heng te hi chu hlo lo tur manlai po in an chung te hi boral ta te hian an kian san du lok lo chang a om thina bu fai te thein kal to turin an hau thina lom chutia an ti hnu chuan a re ve mai thin a han tia ni zan khan enga tinge iti ve lo ka ti chuan atira khan lal thanga ani ka ring lova aron kal le chuan kan lo ti to don nia a han ti chuan makka ti emani hemi zan ba khi chu thil dang lam kan hria in kan hmulem lo ti in min hrilani